ole tun truma hian free will le determinism chungchang karon thur dona ei saya kutsu akhani tain ka hria free will ti omzia hi ti luina tel mi alova du thanna the ability to decide what to do independently of any outside influence ti ania determinism thung hi heleng kim hi thlen turang takina thleng veka kongdang reng ina thleng theilo ti ngai dan hi ani free will le determinism hi man lai atang to a philosopher ho indial na top thei mi alo kha ania tun lai thleng po a indial na lakal reng ani tuna hi chuan a chip chiarin karon sei man don lova a sei hon na ang ringot ani dona he subject hi azaw lutuka unsolved problem in philosophy pakhat ani shima pathian tu zong kher lo po hian philosopher ho ngai tuana ti buai tu pakhat chu ani ve hrim bok tuna hi chuan a solution lam ni lovin he ngai dan ron pian chu dan le ain kalna le enge ani chia hi kan en phot dona pathian thulama lak chuan predestination le foreknowledge ti zong in anda a sei to angin he subject hi chuan a hom zaw lu tuka voi khata han sei zo thei chi po ni lo problem of evil te mind body problem te physics le psychology lam thleng hian ain kai noi vekani philosophy thupuya kan lu main enge philosophy omzia kan soi photanga a chan chu philosophy omzia kan hriat lo chuan tuna an thuron sei tur po hi kan hre thiam thei don lova hei tun la ya kan peng le lokanga YouTube lama ta live in sei ho na te om thina pathian om ring le pathian om ring lo ti te a sei ho na te atam thina henga te hian heng te sei ho ani fo thina chuwang chuan kan lo in hriat fin kan lo in zir fin theinan te heng te lo ngai thak te lo hriat ve te tha em ani philosophy ti hi Greek tonga philosophia ti atanga la ka ni a philosophy chu mangai na ti na ani sophia ti thungero chu fin na wisdom ti na ni a chumi thu omzia hrim chu fin na ngai nat na ti na ni ber ome philosophy ti tong kam hi kan theu to ome hei hi ka philosophy ani te tin kan mang thri na tong kau kan che thrin hemi chungchang a hian enge i philosophy ve ti te in zo na kan siam thrin ani kha ngai dan le thil om zet hir thiam na angin kan man tlang pui thina ma se kha philosophy om zia dik tak ala ni lova philosophy om zet dik tak chu ngai dan thaber thir dan thaber zonna ani philosophy a chuan idu du iring ngot thei lova I thil rin chu afin fia na ison phot atrulani Greek philosopher Aristotle chuan AD BC zathum somriat pali atanga zathum somni pati vela khan philosophy bultran na chummak ti na atangin ani atia chuan mixing tengai tu an mang turin anor thin ti na sei thin ani free will le determinism hirna lampang an sei le donila du than na siam fel kan tuma chuta chuan option du than na kan nei thin angin option kan siam zo nu chuan du than na dang kan nei le angin kanin hre-boka eng po ni se khovel hi kan ngai tu chian chuan thil thleng reng hi ani na tur ang taka thleng angin kan hu theiang free will buai thak na de pakhat chu kan thil ti reng hi atul na awanga min nor kal hi ang tat ani chu thil reng hi pumpel thei mi lo anga thleng hi ang ta thina chu tak mai chu free will le determinism a buai na lian tak mai chu ani free will and determinism hi philosophical problem lian tak ania man lai atangin buaina ani to kan ti kha voin ni theng po hian buaina alani chho char sara kan hriat angin nam tina le ram tina mi in anmani du than na nge in thil an tia an thil ti po chu anmani mo phurna ani ti kan hre ome free will and determinism buaina hian zona lai mu poimo tak oma determinism bi ka hi chu a zo na hi chu universe omdan phung hi ani deuh bera
free will hi kan nei ani chuan chuan khovel hi engamoni takin min hril fi anga khovel then khat hi chu ani na tur ang takina om thin ani free will a buaina om le chu keima ni kanin ngai tu dan hi ani ya chuta chuan kan thil ti thata kan lomin kanin chuang thina kan thil ti dik lo le ti suala in thiam lo na lian kan nei thin free will problem a chian ethical issue lian de mai pakhata oma free will kan nei lo chuan kan thil ti reng a hian thil tha po ti ila thil thalo po ti ma ila chuta chuan morally in mo phur thei kan ni lo ti na ani don ani free will a chuan components pathum a oma chung chu enge ani kan sei so don ani a component ma saber chu heng zona chan tum na hi ani enge free will nei tur chuan engtin nge kan omang hemi zona zul zui tho hi kan zot turani kan zo turani moral a hian enge kan mo phurna kan thil ti reng a hian engtin nge mo phurna kan nayang free will atanga ngai dan pakhata chuan determinism reng hi chu amak veka ain kal vek anga ngai hi ani chu po chu philosopher then khat te ngai dana chuan free will and determinism hi ain kal hran lo ti ngai dan thangina omani components pani na chuan zora poimo em mai pani a oma chung te chu free will hi kan nayem kan thil ti reng a hian mo phurna kan nayem philosopher tam tak ngai dana chuan free will and determinism hi akal dun theilova chuta zo na chu determinism hi adikem ti hi ani free will and determinism hi akal dun theilova determinism hi adikani chuan mishing te hian free will kan nei lo top ti na ani he zona re thiam tur chuan science in khovel a hon dan tam tak kan hriat apoimo don ani components pathum na chuan free will ni na tak kan zon chu nuwa engtin nge kan omanga engtin nge kan dai lang ti ani free will kan nei lo ani chuan midang te ne na kan in kara hian buaina a om theim kan thil ti zong kan moral le kan thil zir te hian poimo na anayem ti hi kan en tur ani ta ani free will chungchang hi man lai tang to in adar zau em awangin free will hi philosophical problem dang ang bokin common sense atanga ron ir chuak ani ya amasa atan chuan kan du than na hi azalen ang viawa kan thil du kan than theidana hian ale lama chuan du than na decision kha achan thatak soifiana tur om turani hemi component sense pani hian free will a buaina chu achok nung ta ani ber ani ama saberatan chuan real rule taksa hian engein kung kaina anei ti hian ya real rule hi chu physical object ani theilo shima ma se real rule atangai thil mu le hriat khan i taksa ngong anei loisia entinan drugs rui chi iti chuan i taksa thoka iril ru thlengina chok buai thin ani chutiang bokin i kut khatu bawin chu paltala iril ru wa ishia chu i taksa na i shathin chuta chuan ril ru le taksa in kara buai na chu ti sa le ril ru le thuak thlang hian engtin nge ain kung kai ti hian i ta ani adot le a chuan pathian om reng si hian ngati nge sual hi om thei ain mil thei ti hian ni le a chu problem of evil emo qc tin kan thathin hey mizorama po kan ngai dan tlang puya chuan pathian chu engkim ti thei engkim hria thatop kho kani chumi ngai dan chu atam zo khi chuan te atanga sir ti na kan don ani chuta chuan zo na om le a ngati nge sual hi om pathian om reng sia pathian chuan engkim hria engkim ati thei bok sia ngati nge sual hi om pathian chu fam kim thatop khok ani si chuan sual hinga tinge om tir a phal hei hi ani problem of evil anti tak chu pathian he na du pot chuan sual chu ti boral theya ma senga tinge om tir si ti hi ani ta ni he problem he philosopher tam takin chan antum thrina an boy puina sa em a
มาเซ solve ตุมดานลำจูกันสวยโดนหรอวะอาจารย์จูกันบวยนะอันนี้รีแล้ววะนี่มาเซตัวนักกันสวยตุมตักจูแห่งบวยนักเทียมตัวเรียน University เอ็มอ College ทับเบอร์เบระ Philosophy จิรินอีกัลเคระไงหรอวะอิมาขันหูตัวรินาอมแรงอันนี้อิริลรวยไงตัวระซงเล่นี่ตินอิทิลหูอัจังขันแห่งบวยนับปันนี้ริลรู้เล่ตักษา problem เล่ problem of evil ฮิจูนี่ตินอิมุทัยาจูนังมันยังไงตัวไปเล่ไปละวะไอ้หัตตาอันนี้ philosophy จิรินเสถียมเมียโลมาละแห่งบวยนะฮิจูอิเสถียมเทียนี่ทิลอิเชียดเร่งโตเล่อิรินเร่งโตค่ะ philosophy จวนไอเจียงอินอารอนสวยเฟียตาไม่เจ้าโจกันนี่อามาสามีฮิจูเอ็นตีนะเจ้าว่าไงตาอีละตัวน่ะจวน free will problem ละมากันลุดเฉาโดนนี่เฮทัวไอจวน free will จุงจางให้กันไงตัวเบลตัวนี้ฟังอินกันทูร์เฉาเล่โดนนี่อามาสากันสวยอังเจียคาน free will problem พอฮิบวยนะอันนี้ยาอามาสากันสวยอังทุกขัน free will determinism อันบวยนะบุลชุดช่วยนังเร่งอ่ะเอ็นที่นั้นเขาเตะหันสวยตายละตัวนักขันอีบานพาร์ทย์ที่ยังไงอีบานิพาร์ทย์ที่ยังไงตัวอีดูจวนอีบานิพาร์ทย์ยะอีดูเราจวนอีพาร์เราไทยเราบานพาร์ตาอังละมาเสอีบานพาร์เล่พาร์เราค่ะทิลเซงไทยเวอันนี้สุดท้ายจวนนังมาเชี่ยอินไงตัวเราวินขอเวลปนละมาทิลเซงข้าหันไงตัวตาละทิลเซงแรงเฮียนชันอันนี้ตัวนี้เสียเอ็นที่นั่นนี่เชียนเต้นฟุตบอลเคลตัวนี้เราซ้อมตาเจ้าเคลเวงไงปออีดูอ่ะมาเสเคลไทยตลอดจวนทิลดังอีดิสันเล่แต่ได้ไหมอ่ะอีดูทันนะจวนอีดูทันนะจวนเคลไงจูอีดูมาเสเองโมวางินอิริลรุยเฮรดังละมาอีเคลเล่ตลอดว่าจุดจวนอีเคลเราชันขานชันอันนี้นี่ฟุตบอลเคลตัวขานดูทันนะอีไหนเจียงอ่ะมาเสเคลเราตัวขานทิลเองหมดเฮงตัวชิมอ่ะทิลดังโจกค่ะอัดเฮงตาโจกปออันนี้ไทยเวียวว่าจูตักไม่จูฟรีวิลละบวยนะจูอันนี้ตาอันนี้เฮทิลปันฮีฟรีวิลและดิเตอร์มินิซึมฮีไอ้กัลชาวตาจาร์ไม่ยันนี่ฟรีวิลสวยเฟียนะบุลเบอร์จูมีอินตีลุยนะนอร์ลุยนะเทลมีอลวินอามาเดซิสอนเงียอดูทันนะมังอินเซียมไทยที่เฮียนี่ยะจุดตาจวนนั้นสวยเจ้าเล่เล็กละมีอินเดซิสอนอาเซียมคานเดซิสอนดังพออาเซียมไทยที่เฮียนี่จูฟรีวิลอ่างไงดานดังเละจูอันนี้ยะฟรีวิลไงดานดังเละมีทรงเดือดถอยอันปมดานะจวน moral responsibility เนียนเฮียนไอ้คงไก่ลัดที่เฮียนี่จูมีอมเสียจูอิทิลที่แรงค่ะนังมาโบฟุรนาอันนี้ยะทิลสัวลิติเอโมทิลทราอิติคานนังมาดูทันนังเอยติอินี่ยะจูวังอินิโมฟุรนาอันนี้ที่เฮียนี่เอ็นทีนันมีอินทิลชัตักอติจวนอามาริลรุดิกตักอัตรังดูทันนาเสียมคานฝักเละจอยมวยโลอภูเจ้าตีนานี่จุดยังบกินมีอินทิลติสัวละอามาดูทันนาฟิมตักอัตรังตีนี่เราจวนเข็มเละสวยเชียดอภูเราบกตีนานี่ดิตอร์มินิซึมเบทุงอาจวนที่เล่งกิมเฮียเทนตูรักินักเทงเวกาอามาที่เราเทงตัวอวังอินอันนี้นักตูรังเจเซลินักเทงตีฮีอันนี้จุมีอมเสียจุยูนิเวอร์สโตนอินจันจังคานทิลฮีอันนี้นักตูรังเจอินอัเทงเฉาเซล่ะจุมีอาจวนทิลเทนดานตูรังบ้าฮีอเปลเทโลตีอันนี้จุมีอมเสียจุทิลเทงมาสาคานทิลดังอัเทนตีระจุมีทิลเทงเละจวนทิลดังอัเทนตีเละเซลตีนานี่จุดยังจวนทิลแรงฮีอคัลจาร์ตีนานี่ยะเอ็นตีนันสวยเละตายละมวยจุดโดระอคัลละมวยเฮียนกัลชันอันนี้นี่จุดตาจวนมวยกัลชันจวนชันดังอันนี้เลยอาชันจวนชันดังอันนี้เลยเซละจุดยังจวนยูนิเวอร์สบุลอินทรันแข่งอินอเลตชาวไทยที่นั่นนี่ตรงคำดังเลยจวนฟิโลโซฟาร์ฮอวินอันสวยชินดานจู the rollback อันที่ชีนะเอ็นที่นั้นโคเวลและอักลพุงยูนิเวอร์สซงฮีสังขจักรวสมรุกุมจันวารินิขัดอินลุมเล็ดเละตาเฟกเซล่าจุดตาจวนยูนิเวอร์สซงจูอับุลจังอินสังขจักรวสมรุกจันวารินิขัดจังคานกัลเฉาตีเละตาอีละจุ
chuta chuan determinism chuan thil thleng zong zong po angai chia chin a thleng chho le anga thil zong zong hi angai chia chin vo in ni thleng hian akal chho le ang ati ani chumi chu ani determinism idea chu thil reng reng hi chan le wang nein a thleng thin ti hi ani a han ngai tu chiang ila thil thleng reng reng hi chan le wang nei a thleng chu ani nge mai eng po hian chan le wang anei ti chu kan chiang ome chuta chuan determinism atanga chu chuan free will hi kan nei takem ti zo na hi aronom ta ani determinism ngai dan hi upato em a ancient Greek philosopher Leucippus khan 5th century BCE vel ami kha aron pochuak ni inan ngaya pochuak tumasa kan hriat thei chu ani athuzia khi mu tur atlem em a tlem chau mu tur oma Leucippus chuan nothing happen at random but everything for a reason and by necessity ti na lo sei to a chumi omzia chu thileng kim hi a thleng ngot lova san le wang nei na tul na awang i thleng ti na ang vel ani he tu hian determinism lai mu chu ati chiang em a thil reng reng hi a chan le wang nei na thleng veka a tul na awang i thleng bok ani ti ani chumi a chun free will hi an ngai tu chiang ila philosophy a chuan zona poimo le thu tak chan tur kan nei ta ani kan thil ti tura hian thu nei na kan neem free will kan nei ani chuan kan thil ti tura chuan thu nei na kan nei tur ani ma se free will kan nei lo ani chuan kan thil ti tura thu nei na kan nei lo ti na ani chuta chuan zona in chong aron piang le taneu maya du zo thlan na choice hi engtin nge aron om enge decision siam hi ani chia chumi chu engtin nge kan ti ani le ta tur maya chuta chuan zona dang kai hnoi mak em le chan har satak mai om le a chumi in du zo thlan na choice asiam chuan ama atangin siam ani ti hi kan ngai dan tang pu yani ma se chu ta tak mai chuan choice siam tu nature chu enge ani ta ti hi ani le ta ani zona dang le chu dan bo chia te hi free will an nei lova thil thleng turang hrim a thil ti an ni chuan ngai na thiam na kan nei deuh tur ani em achan chu free will an nei lo ani chuan an thil ti a khan mo phurna an nei lo ani free will hi het taka tana veng him tu ho hi libertarian santia political philosophy nen khan ngai pol lo tur ani libertarian so hian free will kan nei ti hi an pom dan het burani ya adot le a chuan hard determinist kan ti ho anom le a chung ho chuan free will hi an nol hul huala free will kan nei lo ti hi an pom dan ani adot le a chuan compatibilist an ti ho an om le a chung ho chuan he ngai dan zong hi an nol veka determinism hian free will chung changa hian in kung kaina anei mi lo ti hi an ngai dan ani vele ani ole tun tuma chan du tok don photila hei chu soi hon na ringot ani ka ti kha nakina in dotin kan en chole zel anga a in dotin phurdana zirin hemi subject huang chung mi thoni si hi en chole zel kan tum dor ni ole he channel hi ilo lut puya tha te ti ni chon like and comment namin lo page sakla in lo share sak thin don nia